Khir tu te in zawai in si bai levek ule tun chum video a chuanin Dead Sea Scroll la anthil hmu chungchang te kan ngai tha ho le don ani he Dead Sea Scroll an hmu chhuah hi archaeology hawina anthil hmu chhuah chuanin Bible kan thlir dan le kan lo zir dan te na satakin apui thei tu te zinga mi ani a he Dead Sea Scroll hi engti an hmu chhuah nge tin engwang poimo em nge ani ti te kan soi ho le anga chu mai ba ka in la shat ngai mia lo lehkhazial scroll an chhar chhuah pakhat chu Sacred Scroll of the Sons of God chungchang hi kan soi ho bokang he scroll hi scroll danglam tak mai le poimo em mai ani a chu chuan pathian fapa te chungchang te asoya tin he scroll hi van tlang public ina an sha theilo tur khanin an charani ti kha an tlang zar lawa an thup tlat boka chu scroll a thil inziak chuanin mak ati tir ngei chapo karing tlatani ama sain Dead Sea Scroll chu enge ani ti kan soi ho ma sa anga tin kumzabi somni na a archaeology chawina anthil hmu chwa zinga chuan engwanga apoimo berte zinga mi ni thenge ni ti te kan soi hawang Dead Sea Scroll chu lehkhazial zakwa aya tamma in hlom khom ani a chu Judean caves puka an hmu ani a tin Dead Sea tuipui thi bul hnai loka an chhar kha ani heng scroll te kum sang ni aya tamma upa te ani a chungzinga chuanin Hebrai Bible hlui berpo hmu chhuah ani he archaeological thil hlulu tu khi engtin nge an chhar chhuah dan po hi ro pui taka chhar chhuah kan ni lawa beram veng tu no pang tak tak te na an hmu chhuah ani engtin nge an chhar chhuah thei ti zo na a omanga an chhar chhuah dan chu he tiang hi ni kumsang ka zakwa somli pasaria khanin biram veng tu pathum no pang tak tak te chuanin hetilai Judean thalera hian beram te an venga abulloka chuanin pu ka oma chu Dead Sea bullok kha ania tin hetilai hmuna hianin puk tam tak a omani khaminia kher khanin heng beram pu no pang tak tak pathum te hianin puk pakhat khanan mit alak em wangin an valu chhuah ta a chutia ambalu chu jar bel upato tak mai hi anwa hmuwa chu bel chu an han hon chuana chunga chuan heng lehkhazial Dead Sea Scrolls tia kan shat lar ta khi anwa hmu chuak ta a lehkhazial chu an ham pot phara thuin zia kom ti chu an siama se an chhiar thiam lawani achan chu khang lekha horop te kha Hebrai chonga inzia kania heng tlangwal te hianin Arabic chong an hmangsia heng lehkhazial te hi a upatoni ti chu an chethiama a hlut po an ringani chuan chung lehkhazial te chu lain an puanin lama chuan an geng pheita a ti chuan an puanina an han ken phei chuanin heng lehkhazial te hi engtin nge kan ti ta kang ti in anin ngai to a tu te anin ngai to pa chuanin chung lehkhazial te chu an puanina chuanin an zar phar hloma heng lehkhazial hmu te hi eng anga hlu nge ni ti po an chethiam lawa tin an lak chhuah hianin ati chhiatna konga hma an la tel dona tin thil dang hailan na atana su tu poimo te zinga mi an ni don ti reng kha an ngai to thleng phalawani mai ro chu heng lehkhazial te hi an upato em maya chu wan chuanin poisa tamzokin shal thei anin ring ta a ti chuan chung an lehkhazial chhar te chu la in Bethlehem a chuan an kenga chu ta chuan thil hlui tak tak lei thina sumdong mi pakhata oma chu pa hnena chuanin shal an tumani chu pa chuan chung an scroll ken te chu han hmu chuanin heti an te chu engma ani lawa hlui tol tuk changkai na an nei lo kaleidon lo alo ti a arin dan chuanin khang scroll te kha synagogue atangin an ruk ani aringa chu wanga leidu lo chu alo ni a chung beram veng tu no pang tak tak te chuanin shalna anzonga anzong zela atopa chuanin leidu tu pakhat an hmuta anhena chuan an shalta a dollar somni pariatin an shalani voinia chuanin dollar zathum somni panga ne na hlutna a in hen to ang voinia India poisa a chantir chuanin singhi sangsari zakwa som panga manhu ve lani chu mi nuwa chuanin chu lehkhazial chu hmun shanga kut khan anim pe chhong zela topa chuanin kha scroll kha enge ania kum engza ta upa nge ani ti hmu chhuak tu an lo omta he lehkhazial hi kum sang ni chuanglaya upa ani to hi an ti a
ti chuan voinia chuanin he scroll hi a hlut zong te an han hria thiam ta ka chuanin kha scroll an charna hmuna khanin thil dang aya tam zawk mu in beisein archaeologist ho chuan na satakin ma an lata a ma se har satna an nei ani chu har satna chu enge kan ti chuanin kumsang ka zakwa somli paria da khanin Israeli independence an nei awanga indona kha alo oma Israeli independent ron nei che khanin aram chenom zungzung te kha changrualin Israel kha anron doron ta a he Judean desert scroll an mu chhuan na mun chu Jordan chuan ron bein an opta a akum le achwanin khatilai Judean rambial kha Jordan hnuaya omawangin archaeological excavation te hana satakin antia ti chuan scroll kha an mu na hmuna khanin scroll zakot chuang lai kha an lai chhuah bel le ta ni ama ero chu scrolls tam tak kha le chhuak ma sela scrolls kha uluk tak khan an vong zui lawani scroll te kha mun hnong tak taka te an da a tin scroll pahni te kha tape mang khanin an char bel bom boka tin scroll kha mundanga changa mundanga anin hlan chhon khanin an tumreng wang ni lawin an ti cheta chin boka scrolls an lai choa za panga lai kha chu chhertlak lawin an ti chefek mai ani ti chuan Dead Sea Scroll chu Jordan hnuaya kumsang kha zakwa somruk le pasari thleng kha na oma chu mi hnuah chuanin niruk chung in dona aron oma ti chuan khatilai hmun Judean desert khami scroll an lai chhuana rambia la kha Israel ho kuta om le a ti chuan Israel chuan Dead Sea Scroll te nen chuan ala le ta ni chu mi hnuah chuan chik zo ka zir chian na an nei thei ta ni thil an han hmu chhuah hianin thil chen khat chu Hebrai chong ten in ziaka a chen chu Aramaic chong in in ziaka a chen chu Greek chong in ziaka scroll atam zo kha chu savunna an ziaka tin papyrasa in ziak te po a omboka lehkhazial pakhat poimu em maya chuanin Jerusalem temple a thil hlu tak tak an da ho kha a list a in ziaka ni chu scroll chu a hminga copper scroll an tia he scroll hi Israel te chanchena chuan thilmak tak imphum ru le hlutak mai ania hun rem chang kan neya pathianin remati chuanin hemi scroll chungchang hi video danga kanon siambel don ania ole ti chuan archaeologist te chuanin kha scroll an hanzir khanin chawna na satak mai an ma chhona scroll zako chuang la ya oma a chen phei chu an thlera a chen phei chu akim to lova scrolls shang mai in chender kha a totalin singkhat sanga la ya thlingani chuwan chuan archaeologist tan chuanin a har sadon em maya a chan chu hanrem dan tur te ti dan tur engma kha a omsi lawa chuwan chuanin puzzle piece an sha thiam mia lo kha an rem chho angai don ti nani ti chuan lehkhazial shang athem shanga omsing khat sanga chu an la a an rem chhuaka scroll zakwa chuan an rem chhuak thei ta ni chen kha chu uluk taka an han rema an han von chat nuwa chuanin screen na in hmuang hianin the great Isaiah scroll emo Isaiah lekhabu hloma chu an hmu chhuak ta an rem chhuak thei ta ni hei hi Isaiah lekhaziak Bible kan hmu a chu ni amai ro chu scroll chen kha chu an chhelu tuka chhar thei po in a om to lawani puzzle piece ang maya thil han rem khom hnuwa chuanin lekhabu chu chhar thei na lo om ta he lekhabu hian nge inziak he Dead Sea Scroll hi category pathumin an chen shanga pakhata chuanin Hebrai Bible ti hi ni Christian te chuanin hei hi thuthlung hlui kan ti kha ani a ani na taka chuan hei hi chu Hebrai te lekhabu kumsang hni liam ta mi to kha ani aziak upazwal phei chu kumsang hni zan hni aya upate an ni noka ti chuan manlaya Hebrai Bible kumsang hni zahnia upa chu an han hmu chuanin voinia Hebrai te na Bible la an man a text te le a thumal inziak te engangin nge inzia ti zongzong te kha an enton ta a abu le abu anda kopzela Dead Sea Scrolls a Genesis an hmu le voini modern Hebrai Bible la Genesis te tin Isaiah bu le Isaiah bu khatiang khanin phektin mai kha an en kopa anda kopzela ni ti chuan tlartin te bungtin te kathumal zongzong te anhan en khanin alawin ang tatsia maya chumi omzia chu voinia Hebrai te na Bible an man le kumsang hni liam ta a an man kha engma thlak danglam omlovin ani na ang khan voinia hianin kan la mang chho ti na ani
voinia hebrai na Bible an man le lali swa hun laya an lo man chin an lo cher chin ka ain ang ti na nia hei chau po hi aro pui to ani tina dot le a chuanin Bible ni lo le khabudang po chhar an nei tela chumi chu scrolls of their own authorship antia aomzia chu khati hun laya community shang shangina an mani community puala lekha anzia chin kha ania khati hun laya community pol ho hu ho omkhom te ka essence antia chung ho te chu juda ho ania amai chu an nun dan phung kha adang lambi kani nun phung molmang le thiang him tak main an nunga tin Juda hawina an omkhom na mun Jerusalem achang khanin hlataka an shanga anin ti shang ani chu lehkhazial an hmuah chuanin hengmi te hi thalera engtiangin nge ang khosaka enge an rin ti te azia kani scrolls chithumna ha chuanin apocrypha lekhabu te kha an ni a hengte hi sakhwa na thu chu nimasila Bible a khani na omvelova entirnan enokabu te Book of Jubilees te Psalm Bible telvelo te Tobita bu te Leviaho lekhabu te Book of Giants Milian Zanzin inziana te tin thildang tamtak a ombokani heng apocrypha lekhabu shang te hi history akhanin ambo manvek to ani amairo chu he Dead Sea Scroll mu chwa ani achang hianin hailanin anlo omle ta alomom em ani Chungzinga chuanin the Book of Noah lekhabu te thilmak lakhomna lekhabu Book of Mysteries te Book of New Jerusalem thar chanchin inzia na bu te Book of Curses anchia shang inzia na bu te Book of Melchizedek lekhabu te Temple Scroll te le Books of the Sons of God pathian fapate chanchin zia na lekhabu a omani Books of the Sons of God lekhabua inzia klema zong zu reilote a hianin ron cher chhuah kan tum don ania heng lekhabu shang kumran hmuna an chhar awang hianin hun kal to a thil hlu tak imphum ru hailan lawa om biru tareng mai mitina kan sha chhuah thei to mia lo te chu tarlanin an lo om le ta atin shat na shang bo to tura ngai te po hailanin an lo om chhauta zelani entirna Melchizedek ate Abraham ate Enoch ate Noah ate tin lali swa hun laya Jerusalem omdante tin chu baka Jerusalem thar lo om tur chungchang te nen lam hailanin an lo om ta vek mayani tin chu mai baka hun in thak dan tur te le hun hunga thil lo thleng tura indot dan te tin mesia aron kala tin chu min huwa hun hunga thil lo thleng tur te tarlanin an lo om ta vek mayani tin he Dead Sea Scroll awanga lekhabu boto kan sha tharte zinga mi chu Scroll of the Sons of God hiani pathian fapate chanchin inzia na lekhabu zian ngei mai kha he lekhaziala thu inziak chu ka hancher chhuwa ka nga tu chanchin nge asoiti minlo shilang cheu lalpa tharau chu achunga a oma lal thuthleng ma chuan akuna lal thin urna chu khovela alo thlenga ti chuan ani chu akum te chu ti toin a omang chungthil zong chu aman a hmuveka he khovela lo thleng tur hi ani chin chiana nasatak mai aron om lai din he khovel chu mang an na le shiom na nasatakin atwa mang nasataka in swat na le in tha mang na a om hnu chuan ramshang chunga rorel tu tur chu aron langanga chu ai gupta le Syria haulal chu ani chuan ram zong chunga chuan ro are langa mi zong anhnuaya an kunanga athu an oyang mi ro puya mi chaka ti in an kawanga afapa po chu thanbik ani ang pathian fapa ti in an kawanga tin chungnung bera fapa an tibokang imu manga arsitla imu ang che akhan alal rampo chu tiang chu ani ang e khovela hian reilote chau a omanga mishing te anin pong ne ka ram le ram nam le nam anin dawa pathian fate an lo lan ma chu ti chuan chu mi hnuwa chuanin mi zong chu anin dau to lawanga an hadam to ang chu mi hnuwa chuan alal ram chu chatuana ta chatuan thlengin a om to anga topchin anei to lawang ani chuan dik takin ro are langa
he khovel hi diktakin ro arel sakanga namshang le namshang te anin do to lawanga an kara remna a to ang he khovel achang hianin indo na lakbau ani to anga ti chuan nam zong zong te chuan zana chibai ambu kang lalpa pathian ro puye chu ama chantu ani don sia tin ama nge po chuan anta na beyanga mi puite chu athlazar hnuaya ti rang pathian ro rel na chu satwa na ta na nianga khovele chunga thilom zong zong hi ata ani kumkhwa to ang ka skola thuin zia kan han ngai thla khanin mesia local le hun tur soyani ti asha thiam theya tin hun nu nunga thil lo thleng tur in dot dam po asha thiam thei ruak ani ani le he thu hi engti kuma nge an zia lali swa krista aron pian ma kumzaliam ta an zia ani lali swa ron pian ma bi si za vela khanin he thu hi zia ani ti kan she to na a thu thlung thara hianin eng thu nen nge in rem ti kan en chuanin lukabu nen hian ani nang em mai ani vanti kauten berampu te nen na lali swa mesia ron piang don anti khanin ani chu million na lani anga chungnung bera fapa anti ang ti in an shilve ni kha kan chhiar zel chuan he ti hianin ziaka lal pathiani na hne na atha tu davida lal chhut pha chu ape anga jacob atha te chunga chatuani na lalanga aramin kinni anei lowang ti nen ziaka ni tin marin vantir ko hne na chuan chungchu engtin nge niang mi pa ka nei si lo atia tin vantir ko chuan na changa hne na tharau thiang hlim I chunga lo thlenga chungnung bera thil ti theina in a hlia khuang che chu wangin mi thiang hlim lo piang turpo chu pathian fapa antiang ti in pathian vantir kawin marin hne na thu apek le athil shil le he scrolls of the sons of god a thu in ziak te anin anna kan mu thiam thei ome chu ti ani si chuan hetianga lekhabu hlut tak le poimo tak mai hi mi tamzo khian engwangin nge an shat si lo he lekhabu zia hi kumsang ka zakwa somnga pariata archaeological excavation antia jordanina alai tir khanin mu chhuah ania ma se mu chhuah ani hnu khanin kan shat thiam dan ang tur chuan thu ru mi dena an shat lo tura da thatlat ani vantlang mi puitena an shat tur le an mu theina tur chuan azawai me hian kumsang ka zakwa somkwa pathuma khanin tarlan ani ta chawani khang kum tam tak chung khanin mitlem te chawin athu in ziak te hi an mu theya an chhiar thei chawa he lekhabu zial bi ki chu lekhabu zial pakhat chau kan mu a dead sea scrolls a khanin lekhabu zial enge mozat a omani kan ti kha amai ro chu he lekhabu zial po hi a original a khanin scroll kha pathum in zial a oma amai ro chu voini a hianin pahni chau mu chhuah ania azial pathumna apart pathumna hi muchhuak le pheilang chuan engthu tak nge highland tur omang ti chu ngai tua tham atlingani dead sea scrolls siam bible voinia kan chhiar thin the kan mu dan te le kan shat thiam dan ang te khana satakin aron chok dang lam dor mai ani apakhat na chuanin voinia bible hlui ber an mu chhuah om chhun alani a bible hlui ber kan lo nei thin ai point kum zakwa ain an upazoka he bible dead sea scroll an mu hi kumsang ni chang kumsang ni zan hi liam ta mi khania chumi ina alantir chu voinia bible kan chhiar te hi khoi ching pen emo ti danglam anilo ti ati chiang ema tin he dead sea scroll bible hi kan soi to ang khanin lali swa hun laya an lo chhiar chin an lo zir chin ang khania engma khoi danglam emo ti ching pen ani lo chuan voinia bible kan zir le kan chhiar te hi lali swa hun laya an chhiar te ne khan an lo in ang ti na ani tin chu ba ka he dead sea scroll a hiam bible tel velo le khabu enge moza mu chhuah ani awang khanin jerusalem temple pahni na an nei hun laya hun om dan te an shiat na tele an nun phung te kha kan shiat thiam thei pha ani tin lekhabu poimo tak mai the scroll of the sons of god kha apoimo te em maya chu chuan mesia local le tur chungchang te hun hununga thil lo thleng tur in dot dana zia na te kan mu chhuah pha chu chuan khovel kan thler dan tur le kan lawim buat sai dan tur konga na satakin mimpui le thei bok ani
Oli atlang kom nan hetilaya Bible chungchang han soya po khanin athu soitu tena an soy an min taka hi Hebrai Bible voinia an man te hi ania keini chuan he BSI le lintele version shang oma heta hianin a wordings te sap chonga changa anan le a mizaur chonga an han le chhole te hian a wording te a original ami anglo tak tak ha mizawa chuang kan lo chhiar to china chuwan chuanin tlema danglam te alo omdona he video kan siam laya Bible in angati chu Dead Sea Scroll an chhara Bible te le voinia Hebrai te na Bible an man kha a in anga khoiching pen omlo ti zok kha ani achan chu Hebrai chonga inziak te le voinia Hebrai chong kha thumal te kha lo le in an wang zok ania hetilaya Bible kan lo man version shang ten nen kha chuanin lo ngai fin loila chu ti khati alom ti angjong khanin lo ngai koi lo ila amin takale hetilaya athu soitu tena anwa soina kha ngai thak dan kan lo thiam pui don ania ole khati zong khatun chuma video kanon siam theite chu ani clear to tin lo hlok pui nge kan be sei tlatani lalpan kan za tan mal min som sak cheu ro se